Diakon Branch yma member zawng zawng te yma Day vawi 87na pualin chibai ka buk cheu a ni. Yma Day hlim leh lawm taka kan hman theihna turin hruaituten ruahmanna an siam a, futsal te kan khel a, tin kan tih ziah thin angin thlanmual sa hnatlang te pawh an nei tawh a. Tichuan he ni lawmawm tak lo thleng tur atan hian inbuatsaihna hrang hrang a awm mek zel bawk a. Volleyball te leh games item hrang hrang te hmangin intihhlimna hun kan hmang dawn a ni a. Tin chhunah mai bakah zan lamah te pawh program hman a ni zel dawn a. He hun hmang tur hian Diakon Branch yma member zawng zawng te tam thei ang ber helai khawtuala awm chu tel turin kan insawm tak meuh meuh a. Yma a din chhan te, yma kan awm chhan te hre thar leh ila tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tichuan he hun lawmawm tak hi hlim leh lawm taka kan hman theihna turin duhsakna member zawng zawng te ka hlan vek cheu a ni.